Thuruk, Bungsawm pakhatna, Ziaktu Tony Ralte. Doctor Zira chu bathlarah dakin a fanu thihna avanga chhuak thei si lo. Rilru hah tawngkhawng chu a hui pap pap a. Nizan lama thil thleng rapthlak tak avang lah khan awm ngaihna a hre mang lo. Beisei a be pawp thei lo leh zel bawk nen a thin te chu a rim hlur tawh a. A fanu thihna avanga tlawmngai a rawn leng te pawh chu hnawk a ti ru hial tawh a ni. A nupui nen thutlukna an siam fel vek tawh. Thla khat a ral hunah a nupuiin a chhuahsan dawn. Ni e, neih reng theih a ni tlat lo. A ze dik tak a rawn lang telh telh a, a nupui tan chuan ramhuai ang mai a ni tawh a ni. Pi Hruai nen erawh an inbe zeuh zeuh. A fapa awm loh thu leh a biak pawh theih loh thu a lo sawi ve tho va, ani pawh rilru hah ru zetin hun a hmang ve mek tho a ni. Nizan lama ramsa beihna ni awm tak ruang an chhar khan Pu Zira chuan rindan a nei thiam nghal. Pu Liana a chhuak tih a hriat khan he thil thleng tur hi a lo hmu lawk diam tawh a ni. Zochhingpui chu a chan ta a nih hmel a, amah ngei pawh paihthlak leh tih hlum a la ni maithei. An society a keh darh lo a nih pawhin rapthlak takin he Zoramah hian lal an hrawt ang. Pu Liana hnuhthlak dan tur chu a ngaihtuah buai peih rih lo. A mi huat em em Amy thih thu che a hre duh. Beiselah thehmeh ang maiin a reh vung vung si. Hetih lai mek hian Zoram khawvel chu inthlanpui lo awm tura an inpuahchah mup mup reng a. Thla hnih lai chu la awm mah se boruak a sosang hle. Pu Zamliana pawh a tei vut vut mai. Opposition hovin an huphurh ber kha a ni miau a. An party ah na na chuan a vawk lal len tih thei a ni. An party leader upa tawlh hi paihthlak duh hle mah se ṭhuihhruai tam tak a neih miau avangin a dinhmun a phet zawk thei tih hriain zai a ngai hram hram a ni ber. Leader nihna chanvo chu a ta tur a nih lohna a hre bik lova, tlin leh phak tawk niin a inhria. A dik bawk, mi tam takin an leader ni turin an it ve hle tih a inhre kar. Mahse an leader hian sum leh pai a ngah a, sum hmanga thunun theih a tam zawk an la ni hi a pawi a ni. Pa a, i naute pawh an lo thleng tawh a nia, an nu in a ti lang lang a. Campaign beihpui an thlak tan dawn a, zaithiam rual nen lam thiam thlengin ṭhuihhruai a ngah ang reng. A dinna tur bialah chuan tling sa a ngaih a ni. A phone lo ri sek chu a chhang hman meuh lo. Mahse a rik zin em avangin a pawimawh a nih ringin a la ta a. Hmeichhe aw tliang ral leh ngaihno bei zet hian, Hello, ka pu, thil sawi thil sawipui duh che thil sawipui che ka va duh em? a rawn ti a. Tunah chuan hei kan chhuak tep tawh a, a pawimawh viau loh chuan hun dangah a theih mai em? a ti zung zung a. Ther lo i lo beisei vanga rawn tlawn leh an vote hralh tum hi an awm ve nawk reng a. A pawimawh viau asin, leader i nih theihna tur kawng ania, a rawn ti ta a. Pu Zama chu a kalsawn vat. Enge i sawi awmzia? a ti ta a. Phone a sawi vak chi a ni lo, puih che kan duh a. Leader i nih chuan i CM thei ngei dawnin a lang a. In party hi in chak zawk a rinawm si a, chu chu a pawimawh viau ang chu tiraw? a rawn ti a. Pu Zama chu a khur deuh. A ruka a suangtuah leh duhthusam chu he nula nge nu a hriat ngai loh hian a rawn hma theh tlat si. Risk lak ve te pawh tha a hriat avangin, Awle, a nih chuan khawiah nge kan inhmuh ang? a ti ta nge nge a. Inhmuhna hmun tur leh hun te an sawi zawh hnuin a dah ta a. Naktuk atangin kan ṭan zawk dawn nia, ka nuam sam tlat lo, bakah thu pawimawh tak sawi ho tur kan nei a, tiin a assistant chu a hrilh a. Tunah rih chuan tumah la sawipui a tum hran lo. Amah an beihna tla thang pawh a ni thei tlat. Sophia chuan a bula chairman thu chu awmze nei zet a melhin, A fel thlup e, a harsa lo turah ka ngai. Leader chu Zonuni chuan a bitum a maw? a ti sap a. Aw, a va hmu thei ange maw le? Document buaipuitute khan engchen nge an thlen tawh le? Chairman chuan a lo ti a. Ka la hre chiah lo, an kal thui tawhin ka ring. Mahse document fel fai lo chin chu an dah that ka ring a, an hlawhtling kher lo thei, Sophia chuan a lo ti zat a. Chairman chu a bu nghut. Sophia chhuah hnuah a inngaihtuah vang vang a, Eng ber nge ka tih leh zel dawn a inhre lo. Tunah chuan Zochhingpui a chan tawh. Chairman ni mah se amah aia thu leh lal zawk a awm tawh tlat. Ngaihtuahna mawl mang lutuk hmanga mihring an rik rap leh an that hial kha a ngaithiam thei thlawt lo a ni. He thil ching chingfel tur hian phung bomb a mamawh. Amy a rilru a rawn lang nghal a, hre ve ta se a fanu thil tih te hi a aa thei hial lawng maw? Mahse Pu Liana thunun Pu Liana thunun thei tur awm chhun niin a hre si. A rilru a buai tak zet a ni. Zochhingpui muhil chu a rawn harh a, a rawl thum mai. A dang a ro huam huam bawk. An thil tih te kha a ngaihtuah let a. Inchhirna tlem chu nei mah se a sawt tawh lo tih a hria. Tin, thisen tuina a pawh laklawh tawh a, eng emaw ta riau a inngai bawk. A putea a ngaihtuah chhuak thut, hre ve ta se, a ngaihtuah thui ngam lo. Naute, i tha em? A pa chuan a lo ti var a. Umm, Atea ka ngai a, a ti tham chhalh a. Pu Liana chu a ngawi vung vung. A fanu hmeltha zet chu melh vang vangin, Zan inah i va hmu dawn nia, a ti ta sup a. Zoe a meng phawk nghal. Tak tak em? a ti chul a, a pa chu a lo bu nghut. Hlim zetin a tho va, inbual turin bathroom ah a lut ta nghal a. Emy, mi engzat chiah nge i thah tawh ang? Zoa chuan Emy a nak belna chu a thar a thlak pahin a ti a. Emy chuan inthlahrun hmel lek lek hian, Ka hre chiah lo, ruang chhar leh mahni intihlum tam zawk hi kan society kut thlakna deuh vek a nia. Ka tel ka tel vek lo na a, tel venna erawh ka nei nual, a lo ti a. Awlsam taka sawi puat tura a insan mar nasat zia chu Zoa pawn a hai bik lo. Zoa phone a ri a, a pa a lo ni. Chanchin an inhrilh a ngai ve bawk a. Bawia, Emy kha ka lo bia ang chu, a pa chuan a rawn ti a, Emy chu a phone chu a pe nghal. Aw, Chairman, a ti a. I dam vat a ngai, nizanah ruang pali lai chhar a ni a, ramsa beihna niin an ngai vek. Tichuan ngaihdan i nei thiam em? a rawn ti nghal bawrh bawrh a. Ka taksa la dam fel loh vang nge engmah ka hrethiam lo, Emy chuan inngaihtuah buai hmel fe hian a ti a. Zira kut a iawm hnu lawk khan Zochhingpui chu a pa pindanah a lut a ni. Danny ka tir a, a pa aiawh turin. Mahse tihsual a awm aniang, a pa nen Danny taksa an pawt sawm asin. Emy, Zoa hi kan Zoe hi kan chhan chhuah a ngai. Chairman aw a mang anna chu a thuk kher mai. Emy pawh a thu ngil zet mai. A hlauh ruk thil chu a thleng ta ngei mai le. Engtin nge a tih tak ang? Aw, ka dam ang, naktukah rawn chhuah chhoh ka duh nghal. A ti ta hmiah reng a. Zoa chuan chik zetin a lo melh thung. Phone a dah hnu chuan, Enge thleng a? Zoa chuan a lo ti a. Thil pawi tak, engkim buaina a lo ti chat chat. A hmel chu a ngui rawih bawk. Enteh, ka lakah hian engmah zep nei tawh suh ka tih che kha, Zoa chuan zai zawl tawh zetin a ti a. Amy chuan thil thlen dan chu a hrilh ta a. A chal a lo chuar nang nang mai. Sawrkar rawih detective mah ni se, Amy fanu chhui zuia man chu a hreh a ni. A chang chuan a inthiam lo thung. Hre reng sia a man mai lo chu. Amy tak pawh hi manna chhan tur a nei nual asin. Mahse a thei lo, he hmeichhia hi a hum hram hram zawk zel kha a nia. Enge tih rilruk Zoa chuan a ti dam thlup a. Kawng dang neiin ka inhre lo. Tunah ka tlai hma ngei a, Pu Liana dah that hi ka kawng neih chhun a ni, Amy chuan a lo ti chang rat a. Mahse thil a ti thei chi a, i thei ang maw? Zoa chuan ngaihtuah hmel fe hian a ti a. Eric-a tal chu awm se min pui thei ngei ang maw le? Amy chuan a ti ngui raih mai. Zoa chuan a dar a lo san ak ringawt. Kha Eric-a kha a thik lutuk tih a hre lo a ni ngei ang. Mahse sawi lan kher chu tul a ti lo. Sangtei thih thu khan a chhawng ve hle na a, a ngaihtuah zui vak lo. A khawngaih rualin a dinhmun dik tak a hre lo a ni bawk a, a nun a ti buai phak meuh lo. Mahse Sangtei pa Pu Zira leh a nu erawh a hua. An kawng chu dal a tum bur tawp mai a ni. Zo, lo piang ve lo law law ila a tha tur tiraw? Engkim hi keimah vanga thleng vek a ni si a, Emy aw in a rawn tih chuan a va pan hnai a. A lu a chulin, A ni lo, i lo piang lovang tih hlau hi kan la awm ve bawk asin. A mit a en chungin a ti sup a. Emy chuan zak hmel pu lek lek hian, Min la hmangaih reng em ni? a ti ta a. Zoa chu a nui a, Ka hmangaih zo thei lo che hi ka inhaw hial thin, a ti thawp sat a. Emy lungphu chu a rang titih nghal. Khang kum chhung zawng zawnga a thinlung a thi ngai lo Zoliansanga hi ani pawn a hmangaih tawp hleinem. Mipa dang bula mu a nawmchenna hmanga a ngek nghar nghar lai pawn Zoliansanga hmel a mitthla thin a nih kha. Mahse Zo atan a bawlhhlawh mah mah tawh a, kir leh thei niin a inhre lo a ni. A chang chuan society saw chhe vekin nun thar a bul tan chakin a suangtuah ve fo. Mahse chuti maia awlsam a tihchhiat theih a ni tawh si lo. Khawvel ram danga an member ten an la rawn rik rap tho a ring. Amah phei chu hriat a hlawh zek a hlawh zek si a. A hmui a rawn fawhna chuan a ngaihtuahna chu a rawn ti tawp nghal. Dim tein a lo chhang let ve a. Zoa fawhna chu a nawm dan a la ngai reng mai. A maimi chhing vang vang a. Zoa'n a nghawng vel a rawn chul dan dan chu chuan a lo thaw hawk. Tunah chuan inpeih lo mah se an thlen chinah ringawt pawh a lungawi tawk e. Zanriah an ei khamah TV an en dun mai mai a, Dorothy Dorothy in luah lama awm chu an tum ta lem lo a nih hmel. A nu leh pa te biain Valte chungchang a hrilh vek a, an hrethiam chiah lo na a duhthlanna nei thei a nia an hnial teh a tung lo. Mi lar a ni a, mipa satliah lar ve lem lo inah a cheng chu a ni ta mai si a. Miten hmuh in hre ta se social media lama a lar leh dan tur a hriat sa avangin tumah hmuh theih turin a chhuak duh lo. Valtea pawh a dawr a nghak rih lo, an inawm heuh heuh a ni ber. An inhne thei der lo lehnghal. Kawngka an rawn kik dat dat a. Valtea nen an inmelh tawn zak zak. Dory chu room ah a lut zauh a, Valtea chuan kawngka lam a pan thung. Ate, awi, i dam em? A rin loh lutuk a hmuh avang chuan a khawng lo chauh. A tunu duat em em chu a hmaah a ding reng si, a hamhaih titih. Inchhunga a lo luh hnu chuan, Naute, engtin nge? A van mak, a ti bah nak a. Zoe chu a nui har har a, Ka pa in min rawn hruai alawm, ani erawh a rawn lut ve lo, a ti ta a. Valtea chuan tlu mai dawnin a inhria. A tunu chu a pa nen an inhmu tawh maw? Anih chuan tukin chanchin thara an puan ruang pali chhar kha ka rei. Maw? I pa nen in inhmu tawh maw? A aw chu duh aiin a ring. Zoe chuan, Hmu e, a fel. Min duat sia maw? Chuan a bula awm pawh a nuam lutuk asin, a ti a. Valte mitmengah hlim lohna leh hlauhthawnna chu a hrethiam chiah lo a nih hmel. Chuan i awm reng tawh dawn tiraw? A lo ti a. Aih, ka haw leh nghal ang. Sawtah tih tur a tam sia, inthlan zawhah ka pa sawi danin Zoramah lalna kan chang tawh dawn a. Chutih hunah chuan zalen takin ka awm ve thei tawh ang, Zoe chuan a ti sar sar a. Valte pawi ti lutuk chu a ṭah te lam a chhuak. A tunu rilru hliam chu a duh bawk si lo. A ngai ve tawh bawk nen, a kuah ta hlu hlu a. Ka ngai lutuk che asin, chuan inthlan boruak hi reh se, Villa ah zuk kal ang aw, Pipi te thlan pawh kan tlawh ang chu, a ti a. Zoe chuan lunglen hmel deuhin, Umm, ka chak lutuk, ka pa inrem a tih chuan kan kal dawn nia, a ti a. A pa chuan a hneh tawh hle tih a lang, chu chu Valtea thinlung tinatu a ni ta si. A tunu chuan a hlat tial tial tih a hai si lo. E taka Emy i hmu mial em? Zoe chuan a ti thut a. Ai, i hmu zawk lo em ni? a lo ti hu a. Hmu lo, khawnge awm ang le, ka pa pawn a hmu duh asin, a ti niah niah a. Emy zawng awm se, a tunu hi an la chhan chhuak thei mahna le. Zochhingpui kal liam thlir zui thlir zui vawng vawng chungin, Emy, khawnge maw i awm le, kan mamawh che asin, a ti sup a. Pu Zamliana chu a za sek a, mawng a hawlh ang mai a ni. Chhuan lam siamin in a chhuahchan thei hram a, hotel a thleng a, a mi hmuh tumin a nghah reng thu an lo sawi a. Room kawngka chu a kik dat dat. Nula hleitling zet zawt, ngo char ngo char mai, khumpui kaipui chak awm zet hian a lo welcome a. A nui mawi kher leh nghal. Pu Zama erawh pafing tih takah a inveng ru ran thung. Heng mite hian thang an kam thei tih a hre ve tlat. Khumah nula chu thu in a ni erawh chair ah a thu a. Hun kan ngah tawk lo va, ka sawi tan mawp mawp mai ang. Keini society hian nang ang pafing leh vengva hi kan mamawh che a, chuvanga puih che pawh duh kan ni. Tunah hian leader Pu Muana document fel lo lai chhuiin kan naute an thang mek a, thil fel hlel a awm a nih chuan tlangzarh a ni ngei ang. Mahse i hriat angin inthlan dawn boruak a ni a, tu man fel fai lo chu an paipawn duh a rinawm loh. Ani pawn a inthen thianghlim fe a rinawm a, han khinthlak theihna tur kawng kan bang bo kan bang bo viau. Sum hmangin mi tam tak ka a hup sak thei bawk nen. Mahse chak lohna pakhat erawh a nei ve a, mipa zawng mipa zawng zawng tih theih deuh thaw te chak lohna ang kha a nei ve tlat. I hria ang nang pawn, chu chu ania kan biak chhan che. Pu Muana sex scandal siam thei dinhmunah kan ding a, ani sawh paihthlak a nih chuan nang hian a dinhmun i luah theih a rinawm ber a, mahse kan hnenah thu i tiam a ngai thung. Scandal ringawt a tawk zo lo thei. Kan puihna i la mamawh dawn chauh. Sum leh paiah pawh puih i ngaih chuan kan pui thei che. Mahse kan society a i lo luh ve a ngai thung ang. Lalna i chana CM dinhmun i luah hunah kan society duhdanah rorelna i kalpui a ngai bawk ang. I pawm thei anih chuan keini lam chu kan inpeih, nula chuan a ti ta dap dap a. Pu Zama rilru erawh a buai ru kher mai. Hetiang offer tha lutuk hi hnawl phal chi nia a hriat loh laiin an society chu a la hmelhriat ngai lo a ni a, a tan nakin hunah buaina leh harsatna la thlentu a ni thei angem? Ka lawm e, a tha hle mai. Mahse chumi hmain in society kalphung min hrilh thei angem? a ti ta a. Sophia chu a khi sak. Kan society hi hmun tinah kan inchap darh tawh a, Zoramah erawh kan la inthuk ru ve deuh. Mithiam leh thil ti thei tam zawk hi kan member an ni a, Zoram siam thata rorelna pakhat hmanga luanza hi kan pawl thil tum ber a ni e, a ti a. Pu Zama chuan a duhkhawp lo hle na a, dil chhut chiam kha a inthlahrung tlat. Zan inah ka lo inngaihtuah ange, naktukah thutlukna chu ka lo hrilh ang che, a ti ta a. Sophia a bu nghat, a rin aiin a awlsam dawn e. Pu Liana leh Chairman erawh an inhnial bap bap reng mai. Chairman chuan inthlan boruak hmang tangkaia rorelna kenkawh a duh laiin Pu Liana thung chuan rikrapna hmanga Zoram thunun a support tlat si. A rilru kal hmang dik tawh lo lutuk chu Chairman pawn mak a ti. Ramsa hian ro an rel ve thei hleinem. Zoram hi thihna intuamin chhe vek se i duh a nih chuan ti mawlh ang che. Chu chu kan kalphung a ni hlek lo. Kan inthlang anga Zamlianah chi em anga, kan society chuan zalen takin ro kan rel thei tihna a ni mai, Chairman chuan a ti ta khawl khawl a. Ramsa tih a koh chu a lo duh vak lo nge Pu Liana mitmeng chu a ling hlarh a. He society ah hian kei aia thunei leh thil ti thei an awm lo tih ah hian chiang phawt ang. Ka duh danin kan kal ang, virus pawh theh darh hun ka tih ah in theh darh ang. Thi phawk phawk se, kan tam kan cham anga, rambuai kan ni ang. Chutah tak chuan kan che ve chiah anga, a tam zawk hi an rawn tlan lut dawn. Kan lo tuam hlawm anga, Zoram thar kan din tawh ang, a ti hluk hluk a. Chairman erawh a ner sawk. Khawvel ram dangah pawh natna hrang hrang an theh darh fo. Mahse khawvel hi a lo hausa ve tawh khawp a. An in enkawl dam ve leh thei zel a, an duh angin New World Order an la nei thei ta chuang lo a nih hi. One Government phei chu a la hnai lo nasa. Tunah hian virus chi khat, Coronavirus tia an sawi chu buaipui leh mek a ni a, China ram atanga theh darh tura ruahman a ni nghe nghe. An release na hmasa ber tur khawpui pakhat erawh an van duai deuh mai thei, thi an awm nual dawn si a. Mahse, China mihring tam zia chu hriat a ni a, an hruaitu lawk zual society member te khian chu chu pawi an ti lem lo. Chu virus chuan khawvel a fang chhuak ngei ngei tur a ni tih chu an thu tawp a ni tawp. Mahse tunah chiam fel a la ni lova, ruahmanna kalpui a la ni chauh. An rin ai hmain a thleng thei a, kum sang bi tharah daih pawh a thleng thei. Amy, ti lui lo mai teh kha ti chung chuan engmah i ti thei dawn chuang lo. Zoa chuan Amy bai sauh sauh chu a va dawm a, tum ruh zetin hma lam a bih ngar mai. Ni lo, ka kal a ngai zo, ka chhan chhuah a ngai. Ka thi emaw, ka dam emaw, ka fanu saw ramsa ka nih tir thei lo a ni, a ti fiak thak a. Zoa tan tak pawh tih ngaihna a vang ang reng. Luhlul tak hmeichhia a ni miau si a, an inphur chhuak ta nge nge kha a nia. Amy chu a inluah lamah a haw leh phawt. A tlawh lo rei tawh a, a ngaihtuah ve deuh bawk nen. Zoa pawh an in lamah a let ve ta, a nu a lo awm a. Sangtei tih thu thih thu bakah thu tam tak a lo cham khum chiam mai. Mahni lo mah a rilru buai sa tawh nak a laiin, Ka nu, duh tawk rih teh, ka chau a nia, hahchawlh ka duh, a ti hrawk a. A room ah a lut zui hmiah. Enge a tih zel ang a hrethiam lo. Amy chu puih a duh, mahse a phal tlat si lo. A inhnam hnawih ve chu a duh lo bur. Nilengin Amy chu a chawl hahdam ti ila a ngaihtuahna a chawr bing a. Thei leh thei lovin exer te a la thul. A rilruah mi pakhat chiah a awm, Zochhingpuii. Zan dar riat a ri chiah tiin Society building ah a lut a, an lo melh hrek hrek. A bo rei ve bawk a tin ni. Chairman office a pan nghal, a lo awm lo. Bunker ah a kal a nih a ring. Chu lam pan chuan a chhuk ve nghal a. Kawngka chu a pawt a, a lo inkalh lo. A luh chuan thinrim inhnial thawm a hre zui nghal, an thu ngai bawk. Zoram aw be dan tur an lo inhnial leh hlak hlak mai. An bulah Zochhingpui chu hahdam hmel zetin a lo thu bawk. Amy chuan a aw a thian a, an lo hawi rual thap. Mak ti zetin an ding suau bawk. Amy, khawngei awm daih, ka ngaihtuah lutuk che asin, Zoe chuan a lo ti nghal var a. A rawn pan bawk. Amy chuan a lo kuah thlawp a. I nu ka ni a, ka kalsan hlen hlen thei hleinem che. Ka kalsan hlen thei hleinem che, a hma a mi pahnih ding te melh chung chuan a ti a. A tha e, Amy, i lo lang a, kan kim ta che e. Rorialna ken kawh dan tur kan sawi mek a ni. Min thlawp ngei ka beisei, Pu Liana chuan a lo ti a. Enge i ruahmanna? Amy chuan thu chungin a ti a. Pu Liana chuan a sawi zung zung. A ngaihtuahna mawlmang leh nunrawng zet chuan Amy tha a ti khur thei. A fanu chu hman tangkai a tum tak zet mai le, a tih tir hauh lo vang. Heta ka rawn let leh chhan chu ka fanu hi hmeichhe pangngai a siam leh turin a ni. Ramsa ni lovin Amy chuan a ti vawt ta raih a, boruak chu a ngawi duk mai. Mahse Zoe chuan din hluai pahin, Amy, tunah chuan ka pa nena ramsa nih hi ka thlang rih zawk a ni, a ti ta a. Amy a chhing sawk. A thinlung natzia chu tuman an hrethiam lo vang. I fanu hi i ta a ni tawh lo, ka ta chauh a ni, tih theih i nei tawh lo, Amy. Pu Liana Ori chu rap zetin a lo ngaithla a, a inseh ruh bawk. A nih chuan ka kawng neih chhun ka tih mai a ngai dawn a nih chu, tiin zawi muangin a ding a. A kawnga a pai ruk revolver chu phawrhin Pu Liana chal darah tak chuan a tin ta vang a, tu pawh chu an ham haih vek. Chutiang ema Emy a hmanhmawh chu Chairman pawh chuan a ring phak bik lo. Emy, ti miah suh, i tih vaih chuan ka that ang che, Zochhingpui aw fiak thak chu a rawn ri zui nghal a. Pu Liana hmaah tak a rawn ding zui zat bawk. Zoe phena Pu Liana mitmeng ver ther zet chu a de sar sar mai. Khawngaihin kalsawn rawh, he ramhuai pa hi ka dah that a ngai. Engkim i la hrethiam mai ang, Emy chuan a ti sap a. Zoe erawh khawng takin a ding at thung. Emy chuan a silai cheng chu a kau rap a. Mitmeng fim kak a Pu Liana zawk melh chungin, Ka fanu hi ka ta chauh a ni, ka ta chauh. Tunah erawh ka fanu vang chauhin i nunna ka zuah ang. Mahse i thil tum ti hlawhtling tura ke i pen a nih vaih chuan ka thih chin ang che a ti ta hmiah mai. A silai a dah thla a, ngawi rengin a chhuak. Chairman in a um zui vat. Ngaihtuahna fim i la hmang thei lo tih a lang reng. Engvanga hmanhmawh em em nge i nih? Emy, i thil tih kha a hun lo, a hun hlawl lo. Tikha chuan an pa fain an target tawh ang che. Chetna hun i nei leh thei tawh lovang, Chairman chuan a ti bawrh bawrh a. Emy chu a nui hak. Thah kha ka tum tak tak hleinem. Ka fanu hi chhanchhuah tlak a la ni nge ni lo tih ka fiah mai a ni. Ka hre ta bawk. Zochhingpui saw chhanchhuah tlak a awm tawh lo. Ka that dawn a ni, an pa fa sawn. A mitmeng vawt zetah chuan tumruhna leh thinrimna a alh phat phat mai. Chairman chuan Emy chu hrilhhai takin a melh ta ngawih ngawih a.